last episode ta khan ziafan ate chu fox demon an tha nu in khopui lam panin an kal ani kha ziafan a chuan putar le meicheno pang chu mu in avapan hnaya ziafan a chuan putar hna chuan zona anei thu in alo hrila putar chuan 10 coins alo dila ma se ziafan a chuan 10 coins anei lo thu in alo hril meicheno pang chuan putar hna chuan unau pa hi khwinjin sekmi ani a nakina poisa chu apa mei don chi alom azona chu chan sakla ti in putar chu alo ngen ti chuan putar chuan ziafan hna chuan azona te chu a chan tur thu le ma se poisa chu thai hil lo turin atia ti chuan ziafan chuan lom thu te chu soin putar hna chuan khovela demon te le mihring te hi kanin ang thayem ti in alo zot putar chuan khovela mi te hi kanin ang vek thil thalo chia kan ngai tua thin ti in alo changa ziafan a bok chuan ani le demon te hian mangai na an nei thei tak tak angem ti in alo zot le achan chu fox demon te in mangai na kha adikem ti hriat chian adu wanga zot ani putar chuan ziafan a zona chu changin demon te po mihring ang thawin that na lai le that lo na lai an nei ve a an sual vek bik lo ti in alo chang le ziafan a chuan zot le in ani le tinge demon te le mihring te hi kan in bai reng le ti in a zot le a putarin ziafan a zona te chu chan a han tum lai tak chuan bioi kha lo kalin ziafan a chu kalson puya alo soma achan chu putarin thudik lo a hril ang ti a hlau wangani putar chuan bioi hna chuan thudik chau ka hril ani puisa po kha kala lawang ti in alo hrila ma se bioi chuan putar soi chu angai thak sak du lawa ti chuan ziafan a chu somin a kalson pui ta deya no pangkha lo langin putar hna chuan tinge u nau pa kha puk atanga alo chho nu khan aldang lam to em le ti in putar hna chuan alo zota putar chuan no pang hna chuan thil soi har sa takani ti in alo hril sana lo nia ziafan a chu amuthil thailo awang chuan hotel pona chuan kalkualin ruah sur hnuaya thingkung hnuaya bioi lo ding chu ava hmu a ziafan a chuan nihliap nen vapan hnain nihliap chu avakhum tir ve a bioi hna chuan tinge ichol hadam lo ti in alo zot bioi chuan nang o tinge ichol hadam lo ti in ziafan a chu alo zot let ve le a ma se ziafan a chuan amut theilo wang ani thu in alo hril bioi chu lungai takin naktu ka libu mountain a ikal don chuan keipho ibula ka kalve don ti in ziafan a chu a hrila ziafanan chu thu a hriat chuan mak ati hle ziafan a chuan bioi hna chuan ilo kalve tur ani lo a chan chu mi chak tak tak libu mountain a chuan an oma ti in bioi chu a hrila a chan chu bioi chu a kalve chuan demon ani ti an hri anga an that mayang ti a hlau wangani bioi chuan ziafan a bula chuan keima chawa ko oma piangin ka ngai tua thin chi a puka khan tang rengila
kan pahnih chawin om dun thei reng ila hun rem chang kan nei thei nan le kan thi dun thei nan du thu ka sam thin ti in ziafana chu amangai zia chu a hrila mase ziafana chuan dimon ini a dimon amangai kamangai theilo ti in a changa chu vele bioi chu niliam noi atang chuan chuakin engwangin nge mihring te zinga chuan ka ve theilo ti in ziafana chu azota ziafana chuan mihring te chu kan tha in kan fel alom dimon te chu in sualin in thalo ti in alo chang bioi mitui tla chu ziafana chuan a hmuang ti a hlawa mase ziafana chuan enga ma chuan angai du lo van lam chu a thlir san ta deya ziafana chuan libu mountain a chuan ka hruai ve thei lawang che sek sang sang ami an om dona ini na dik tak an hriat chuan itan a hlau om lutuk ta hian lo om la ka lo kir le thuayang ti in bioi chu a hril ti chuan bioi chu a rung lampan chuan a kalsan ta a mase anu chuan kir le in bioi hne na chuan thi chung chang lampang chu soi to lo turin a hrila a rum lampan chuan a kalsana an in biak na bula chuan bioi no tei kha lo omin bioi ne tei chuan ziafana chu alo eteka mase bioi chuan alo etek na te chu alo dan saka bioi no tei chuan ziafana chu bioi na hmangai ani ti a hre thiam ta a anu tei chuan an seka a hruai kir le tur thu in alo hrila a chan chu bioi pa chuan thil engemaw soipui a duh wang ani atuk zing alo ni a ziafana ten hotel bilpek an tum chuan hotel nei tu chuan bioi a pek to thu le bioi chu anu tei nen an kal to thu alo hrila ziafanan chu thu a hriat chuan a hlim hle a chan chu bioi tan a that ber wanga a rin wang ani mong chuan ziafana hne na chuan a ruala libu mountain a kal chu du viang ma se a masterin kir le to tura a du awangin a ruala a kal thei lo tur thu in ziafana bula chuan alo hrila ti chuan mong chuan ziafana chu mang tha in a kalsan ta a mase mong kha lo kir le in ziafana hne na chuan bioi chu idu empty in alo zota idu chuan tinge I zui mai lo ti in ziafana chu a hril ziafana bula bok chuan ziafan tu ni hun thaberani ti in ziafana chu alo hril ve bok mong chuan a kalsan ta a ziafana chu kal ve nga lin libu mountain chu a hlat ema wang chuan a stick mang chuan a kala ni thum lai mai chu hun a mang to thiarkar pakhat hi va hmu in ta chuan dimon le mihring te chu nasa tak hian an lo in baya ziafana chuan thil om zia chu a kha thiam lo le thil om zia hria tumin chu lampang pan chuan a kala thiarkar a zuthen chuan dimon a hma a ziafana thiante lo tha sak to tu a han hmu chuan dimon chuan ziafana chu lo attack ngalin dimon chuan nian hne na chuan ziafana om thu in alo hril chu vele nian chuan ziafana chu that turin atia
demon te chuan ziafana chu lo etekin ma se ziafana po alo in veng thei ram demon pakhat chuan ziafana chu lo etekin ma se ziafana po alo in veng ve thei zela ziafana lo bai an tum lai tak chuan ziafana thian te song zawi le bamboo pi kami te po an lo lang ve nga la senior song chuan ziafana chu lo chanin ti chuan demon chu arualin bai an tum ta a bamboo pig zirlai te po chu an lo thleng ve bawk nian chuan ziafana te chu demon ho hne na chuan attack turin alo ti a bamboo pig leader lo thleng ve in ziafana le demon pakhat po an in bei ve ngal ling erika lo langin ziafana chuan ling eri chu alo chana Hunter demon pakhat chuan nian hne na he naupang hi kan thah vat angai ani kan blood clearing hall ning ati chedon pi in a hrila chu vele nian chuan demon te chu kau khomin ziafana te chu bai turin thu a pele ta a daiso pik zirlai mi pakhat chuan mai khu chu lo siamin ti chuan chu min hnuaya chuan an oma Hunter demon pakhat chuan ziafana chu lo bai le in ziafana chu athisen chuk awang chuan a hmola chuan akaya ti chuan a hmol chu lo senin a stick chu aloin activate a nianin ziafana bai a han tuma ziafana chuan an pahnih chuan alo attack tanghala ziafana weapon chuan nian weapon chu lo hipin nian chuan demon te chu ama pui turin alo ti a ma se ziafana chuan an pahnih chuan a the leng lop nianin bai tuma apapan nai chuan fire element mangin demon te chu an lo baya ani hi bamboo pig leader kha o ti chuan nian chuan demon ho chu tlan che turin atia ziafana chuan nian pawar a hip awangin ama po chu chaksotin a in hria ling eri le zirlai dang te chuan ziafana chu hlim tak hian an vapan hnaya